Genesis, bung 28. Tichuan, Isaka chuan Jakoba chu kova mal a sawm a, thu a pe bawk a. A hnenah, Kanaan ram nula ho zinga mi hi nupuiah i nei tur a ni lo. Tho la, Padan Aram rama i nu pa Bethuel inah kal la, chuta mi chu i nu nuṭa Labana fanute zinga mi nupuiah va nei rawh. Tin, Pathian engkim ti thei chuan malsawm chein hnam hrang hrang tam tak i lo nih theih nan chi tam tak thlah tir chein tipung che rawh se. I mikhualna ram Pathianin Abrahama a pek hi i luah nan Abrahama malsawmna chu tawn tir bawk che rawh se, nang leh i thlah te pawh, a ti a. Tichuan Isaka chuan Jakoba chu a kal bo tir a. Tin, Padana ram rama Jakoba leh Esava nu Rebeki nuṭa Suria mi Bethuela fapa Labana hnenah chuan a kal ta a. Esavan nupui dang a nei. Esava chuan Isaka'n Jakoba chu mal a sawm a, nupui nei turin Padana ram ramah a kal bo tir tih leh mal a sawm laia Kanaan ram nula ho zinga mi hi nupuiah i nei tur a ni lo tiin thu a pe tih leh Jakoba'n a nu leh a pa thu awiin Padan Aram ramah kal ta tih a hria a. Tichuan, Esauva chuan Kanaan ram nula te chuan a pa Isaka lung an ti awi lo tih a hre ta a. Tichuan, Esauva chu Ismaela hnenah va kal a. Abrahama fapa Ismaela fanu Mahalathi Nebaiata farnu chu a nupui atan a nupui neih sa te bakah a va neih belh chhah leh a. Bethel-ah Jakob-a'n mumang a nei. Tin Jakob-a chu Beer-seba atangin a chhuak a, Haran khaw lam a pan ta a. Tin, khawi lai hmun emaw a han thleng hlauh a, ni a tlak tawh avangin chutah chuan a riak ta a. Tin, chumi hmuna lung pakhat chu a la a, a lukham a dah a. Chumi hmunah chuan muhil turin a mu ta a. Tin mumang a nei a, ngai teh, lei chungah hian leihlawn a lo indawh a, a chhip chuan van a thleng a. Tin, ngai teh, a chungah chuan Pathian van tirhkoh te an chhovin an chhuk a. Tin, ngai teh, a chhipah chuan Lalpa a ding a. Kei hi Lalpa, i pu Abrahama Pathian leh Isaka Pathian chu ka ni. I mutna lei kha nang leh i thlah te ka la pe ang cheu. Tin, i thlah te chu leia vaivut zatin an awm ang a, thlang lamah te, chhak lamah te, hmar lamah te, chhim lamah te i darh zau ang a. Tin, nangmahah leh i thlaah chuan khawvela hnam tin an la tho veng ang. Tin, ngai teh, i hnenah ka awm a, i kalna piangah ka veng zel ang che a, he ramah hian ka hruai kir leh ang che. I hnena ka sawi hi ka tih hma loh chuan ka thlah thlam dawn lo che a ni, a ti a. Tin, Jakoba chu a muhil a han harh a, He hmunah hian Lalpa chu awm ngei mai, ka lo hre si lo va, a ti a. Tichuan a hlau va, He hmun hi a va hlauhawm em? Hei hi hmun dang a nih loh hi, Pathian in a lo nih hi le, hei hi van kawngka a lo nih hi, a ti a. Tin, Jakoba chu zing taka tho va, lung a lukhama a dah chu a la a, lung phun atan a phun a, a chhipah chuan sahriak a lei a. Tin, chumi hmun hmingah chuan Bethel a vuah a, a khaw hming erawh chu a tirah chuan Luz a ni. Tin, Jakoba chuan, Ka pa inah thlamuang taka ka hawn lehna turin Pathian ka hnena a awm a, he ka kalna kawngah hian mi vena ei tur chhang leh sin tur silh fen mi pek dawn chuan Lalpa chu ka Pathian a ni ang a, he lung, lungphun atana ka phun pawh hi Pathian in a ni ang. Tin, i mi pek tur zawng zawngah chuan sawma pakhat ka pe ngei ngei ang che, tiin thu a tiam ta a. A thu thianghlim kan chhiar te, ngaithlatute tan Lalpan malsawm rawh se. Amen.